thir tu te zawain chi bai ka lo buk le evek chewa hei voin chu topic dang deuh karon ti don ani omze chuan hei din hmu'a ke chu fit nga kani a fit nga che kania cho tuna han ke ji somruk pariat kani me kani chu chuan tunthla hi voin hi October ni khat ani a kumsang ni somni panga khata hian ka weight hi ke ji thuma loss ko tumani chu ka wis ni chu chumo ipathian chaknarin chanin le keima ina ka tum ve sham na in ke ji thum hi loss ka tumani chu hrisel thareng chung si in mo chu chentin nge ka ti dan mo ka tum dan le ka fight tum dan chu ka lo hril ve don chuni chumo indu chuan ni tina enge ka daily routine ang khamo hangti po karon share ve chunga ka eile in la khom dan te chuan vo in atan chuan ama sabera chuan he ata kan ti mo he ata hi kan soyenga he abul tagin ka kandan te po karon hril don chuni ata sukha kandan hi in huem e asirwad hi ata 100% ata ni maida tel mi alo tunai chuan he ata bag te hi a oma heng avarsir ni chu heng hi chu he avarsir lawa uphek mo in han mu chuan e kan hon tilang o a upheka a ukhuka timeng uphek te ka ti he ata pa ngai ho chu a ukani ho mo a ukta avarsir lo ni khun mu em chu poimo a chuan ata chu avarsir ngai lo ni tlema ukatel omze chuanin tunlai chuan maida ang deuh hian ata hinon siam to unrefined ani chumo omza chuan an thli film le ri tukhan ata thatna kha abota ni a fiber thatna khamo ata kan du than chu fiber food fiber khani ta kha atha mmc a taksatan khanin thaw apai lo ta a he chopai toi ta konga te pu apuya chuan fats om lo ni chumo ata chuan kha ata kan du da chan khani ta tunlaya enge an ron refined to khau ang kha chu ata thatna ang khan a thato lo ni chu zo kama maida ang chu taksa ate thaute ape ni chumo thaute ape a deposit ta kha ata kan du lo chan a maida kan du lo chan khan ta chuan ata a chuan heng ho hi kan mu pha ka chuan ata 100% ata ang kha la ni a thai me mani ti kan se phut ange chu ni ta se refine lo ni chom za chumo ti thit film lo mo thit film lo ani ta a chuan ata chu hey in mong hianin jan asukha in kan lo kang ta ni chuan hi kan dan te pokron da anga voina ke ma ngein ka han kanga ka kang puar ve ka tuna chuna puar to lawa chuan he azoi ne padi chemo kan dan anga kan chuan azoi thepa ang po in thing ma se ti hian then kha chuan fridge anda a freezer ati anda a anla chhuwa ka top thein mo chang khan tunlai then kha chuan freezer a fridge vela thilda thatna riau oma chakna kha local bo ni chumo ena tinge sa te hi fridge kan da chon han na te local ral thin kan ti chon fridge khan engemo chen kha a chakna kha alo la thin ni chu khawang khan thil hang chi ang te po hi fridge da chon a hang to lo atui tur ang na tui lo kan chen than chu a chakna tam tak kha akal alak thinawang khan ni ta chon tunlai indai the kan e te lo tha ke po sugar tan tir margin line ak oma jawang chuanin indait na sa takin ka ngaya he tunai be chu kam mut te hi chuak ngoi nge ka chu e kami mo manzan kana duty po ka han check kha za somrat lai kha ka lo nia chuwang chuanin random a khan mo za somrat lai kha ka lo nia chuwang chuan indait ka ngai em a tun october a hian wis ka nei chu ke ji thum min loss ka tu mang ka tia chu ata that na te ata kan dan te kan ron soipa anga keima ka in ka body he mo ka taksa maintain ka tum dante ka non thil chewa chon he phone a hian mania kan doctor kan pediatrician kan wa doctor te meng au sang te hi ama poi a in control tha em au sang te ki ma khamin challenge ni chumo a taksa kha ama chon mum thave keng hi nya tu na chuan he apan vek to ni chumo asa kha pan vek to a weight kha low loss na sem ema chuan ti dan te ka min shila usang ti kusunga pokalo me ma ele inte nge thil chum te nge rice hi an evok lawa chuan kan se je langa chuan hemi diet control le poimo ema keima in a big takin mana mandeu khan ka weight ka naw ne zo lima weight ka gain vak tumin
kezinga vel hi ka los ani chumo ka in dai ta exer hi ka lamhan lo shim ka in chu chang chenu kan nia walk ang te po hi kan man lem lawa morning walk evening walk te po hi ka man lo shim ta chu bang chuan dai hi in control hi asot vele to kan hi ke ma ngin ka chat to wangin amai ke samsari pali kan ni thin ta chuan spoon in choka e ngat ta spoon na choka e na hi arei le tok to kum nga chuang ani to ta ni chumo spoon and fork han choka e ngat to ta chuan omzia chuan ka naw nei weight gain turu lu tuka khanin keima kha ka diklo ni chumo chuan ka han in control kha tuna hian 74 tangin 68 ka thlata 68 ai niam hi ka ni thei lo lu tuka ni chumo 66 67 hi chu kan ni le zawa ma se ka chhole 68 ta te han somsari tiang khara han ka thureng ta tun thla chu chuan hei ka sugar te lo om tan do na wang le keima ka cholesterol te asana wang khanin chuan apa hian Atta cho arin hi angen vereng boka pa po hi thau ve tol to ko mo kan pa hi chawang charin Atta kan dan te kan han zir ve lopa chuan Atta kan hi ka thiam lo em nya ma se hei vo in chu kan han ti chin ve a lo kan ti dan kha lo nem tui re me ya chuan ti hian vo in October ni khata tengin Atta cho arin ka tum ani chu tumna kha omongaya tumlo mel chon engmai ni theilawa kan tum ve phot hi ngai ni chumo chawang chuan Atta kha kan enga chuan chomhe a chuan dal te po a man theya thil chum thailam pang he tam ram he apoi mo em ani chu kan han ki chho ve don ni a ka thil wis te po kha min lo shat puyenga chuan October ral huna kan in buk le ang to na sambuk poret kan ni meka chuan Atta kan tuidan kan soi chawang chuan thlai chuan hei scoot te tunlai thar chawa scoot chumte mai te kher lo po mai pa ngai te po kha a chum theya chuan thil kan mom kha e lo sham kha apoi mo ani chumo chuan thil chum ang top te kan a po hei thlai kan ang te kha chu poilo karing ka be se ve a ma se thil mom deu ang te kha e lo sham tu mila chuan tu na hi min huem ka thau em hi thato pa chon henglai mar to lo tura ngai la karon hatsin leng hi mi hi mo hemi ngei mang hian video karon sem le ang chuan kartin te po weight po update karon tu manga ka weight maintain dan kezi thum aya ka lo loss thachak ni po ina alom omani meita ma se weight khata loss thut khachu taksa pona tuar ve thi awang khan zoimonga weight loss kha athazo kani tite bhakan soite langa chuan chun lai kara chuan 80 chha dungot kha ani lota diet maintain kan ti hian 80 chha dungot kha ni lawa kan diet collection kha kan thlang poi mo tu ni chu hei vitamin C omna te theilam pang te po kan eyang khatyang cha khan fiber omna te chuan taksani tina kan lo che don chuan carbohydrates omna te po kan ma mo ve tho cho kan ei ni pon tlem te mo te khan hei fian khat ang fian kutum ang te lek te po han ei zo kha poi chang lawa nge lo ti thang to te in an experience ni chu ka lo share ve chu keima in ama ka in ka weight ka loss dana kha chuan zinga khanin khoizu tuilum le nimbu tu ha ka sora thlani chung kha ka in ani chuma ka in char ta ma sein ama po khan ka lo da to a video kha ka weight ka loss dan kha pum ulcer nei chuan kha regular lu tuk tur kha kan lo ngei bik me lo ni chu chuwang chuanin kha ka tireng thei ta lo ta ka pum ulcer ka lo nga box ya ki chu gastritis ka nga em ka nei na se em chuwang chuanin kha ka chunjom ta lo ni chu ti le ka tuma khoizu te po ka leile tho ta ma se ka la chunjom lo chu nya chan chu pum shom hi anuam lo em ir thur han nei themo thing veu na in ma se kan nei veu se ma se chuwang chuanin hetiang diet atanga weight manage kan han tum ve chen chu ania kan ti chawanga tuna kan Atta kan dan nem takle tui taka kan dan asukha lo de te po kan dan karon da dona in lo en don ya chuan ka channel te khoi takin like comment share te subscribe te khoi takin min lo ti sakle sham lon unya in pe jong ni chuan kan weight te po kan update je lang tuna ilo en phatang chuan ti hian Atta kha kan han nuai ta kan ei khop tok tur ang khan mo chuan anoi nan hianin tuilum tel tlem le chi tlem kan pola chu kan ron ti lang chho don ni hi chu asukha tur ni lawa Atta pa ngai ti mei lamo nge
paratha ang type deuh khan kan han kang phota chuan hei ti hianin ka han nuaia ka han kang chhodon ni anem zong kha chu atok khain lo hremenga tuilum tel tlem chi tlem khami mang khanin kan han nuai ni a chuan hei ti hianin kan han tel me lovin ti hian kan thlenga herbela kan han tia ti hian kan han ti charchara aron ro thet nuwa khanin kan han let le a hetia aron ro thet a puar tre pa khanin hemi gesa khanin ti hian kan han ro a aron puar ta ni chuan hi chu ka ti sual kan ti thaleang ges lo thi de ya chuan ti khan kan han ro puar ta a lo puar ta pop mai chuan ko lo ut thet ta save du rewa kut korte po bonila thaviawang ti khan alo ni mei ta ni har salo em a chuan tiang khan Atta sukha kha tel lawa kan dan chu lo ni ta ni anem em a anwai kha uluka ngai ni chu amja chuanin kan han du to khan tuilum pepin kan nuaya tel tlem te kha kan tela chuan chi tlem ati tui ve hlek tu khan chi tel lo po thei thaw ma sengin hang lel tu kha chu eite lo har sa ve thina chuan ti khan hi ka ti ke deu waina puar thalu tuk don lo tla thei hi a ke deu kha chuan mo a puar thalo thina ma sengin kho ti khan alo min ta a puar pop thin ni chu ke lo thiang bera ti kha ngai ve ni chu mo tiang khan in lo kang ve don nya chuan Atta kan dan chi khat kan lo hrit le chunga hi asukha lo dewa kan dan ni a anwai dan kha chuin ang vek ta a chuan hei ti hianin kan han let kwal vela chuan gas kha sang lu tuka herangai lawa chuan hei ti han alo ro thet ya khanin tel kha asir kwala khan ama a leilawin atlang zia khan tel kha tlemte kha in han leanga mo chuan ti hian alo por ve lekleka chuanin khamin huwa khanin in let le anga chuan asir kwala in leile ang tlemte khani me chuan amom lawa ti khan ma se ei nuam to khan om ta a ei thei ve reu ni hetiang te po khan lo kang ve thin ro a chuan Atta sukha kan dan sukha inchat ang khanin tuilumin kan nuaya chuan kan han nuaya kan du tok ang tiat khan chuan ka soim hai che pakhat pan dewa nuai tur ni chumo pan dewa nuai khanin apar thadu bek ni chu cha tul lo khan mo pan dewa nuai tur ni ko nuai lama mi ko sukha khani ta a chuan tiang khanin he anem tha em mai ni zoi neka tel kan du pon tiang khanin tel tam lu tuk lawin a hrisel jok nan le zoi nan mo a zoi neka tikhan eng anga thing point om se a zoi renga tui em mai ni chuan tel tam lo na hrim te pok kha acha a chuwang chuan hei asukha kha tiang khan ni ta ni chuan asukha to pain du pon tel le chi tel lo poin a thei tho o tikhan kan ti ang tho khan tel lawin tuilum pep lungotin ineng longa in metanga Atta kha chuan angai ang thawin kan ti dan ang tho khan in lo tianga chuan hetia kan thlenga kan hil nuwa hianin gesa khan a allaya khanin kan ro le ang chu chidang le ani chu chuan asukha top kan du chuan tel lo po kha poi lo hrisel nan chi tel lo po poi lawa chuan hei ti hianin kan lo ro por le ta ni ti khan anem tho ni chumo tel lo po khan tel le chi tel lo po an kan thei vek tho ni chu hetian kan ron ro por le ta ni tiang khanin Atta sukha te in lo kang ve don nya tel kha nge ngai po ni chuang lawa chi po nge ngai ni chuang lo chuan ni ti khanin kan lo kang zo ta hi tian anem thepa ei nom em mai ni chuan anwai nan khan tuilum pipep chau kha mangila a tharek tho a puar vek thei tho ti po ha kan lo sianga tel le chi tel du lo tan pa ma he ei har lutuk ti tan chuan khami kha taste maker ang ve deu ni chumo tel le chi kha lem ati tui ve deu han al sek te khan ase alte thum te
tiang ho hi kan taksa hian mom te hi alo ma mo lu tuk lo upat nu phei chuan chuwang chuan in tel du lo tan po atel lo thei tho ni ti ha kan sei telanga chuan nakina chuan hei kan taksa e kan san zonga zira kan ri dan tur overweight vel te na kha kina ka lo thil le chunga BMI kan ti mai ta ke ni chuan khami BMI calculate son te kha kan in zir tiranga mo kan in shilanga chuan next video khong etakin min lo en sak le vek do nu nia zawain bye bye le vek phot ule